kan lo tam tlang em man san khanin nulla senior tok mai thon tu kan ngai thla a zanina chuanin val to lo tlangwal senior thon thu kan ngai thla ve thung don ani ole ngai thla chanang val to lo kapuzik natlani tu mem atu te mei po hian puzik mi hi an ti sia maya tlangwal na khat ngat kani ti an hre reng sia sual le hlom lutuk mei ti chuan zi ka chu KTP natlang turin aip te pui lian tak akin athok chuak ve a senior pui thuam ate in na thlen chuan thian pa thuam I man to em man te le an kong ko pui atanga lo pen chu arwal nga la kum somli panga zet wal ni to ma se upa ten bong tarar pon luang no adu ve tho an ti ang dewin leirol nulabula nuam an ti thei hle a an kho a chuan min than sangi mingete chu an lo pema nula kumsom ni pakhat mi ni in a mel po a chelo hle a KTP natlana chuan lo natlang ve in nula fel le polai tak ani rewa tu po betha thei vek ang chi kha ani a zi ka chuan a mu tir phat atangin alunga tumin a chil ngal hle meya mingela nula fel tak ani awang in thattakin zi ka chu alo bethina wal upa zi ka nulami lo lutukin chutia mingin abiak that mai awang chuan abai seina ati sang ve em ringota annatlani zana chuan KTP program aum chuan lo awangin mingite inaleng turin a thian pathuama asoma thian pasik mingi chu chai thuk thei in ring chia amo ring chia nge mole min du ti ka sia alom ka vo oi chia lo ve kal vat zok te ang ishamyang ole iti tlat chuan le mingite innan thlen chuan kongka kiking mingi chuan nui sangin alo hona ma se tlangwal kumsom ni pani atanga kumsom ni paruk in karmi paruk ngot in mingi allo rim ve ani ti zi kan amu chuan alom lo hle a len ar alo kwan meu chuan tlangwal ho chu an ho a zi ka te thian dun chu an thukot la ya mingi chu a ham bai pai to a zi ka chuan othen deu khar pa in mingi ka motir phat atang chekhan nupuyetan ka du ngal em che asin he thian pathwa ma po hian min shat puyasin adik tiro thian pathwam diglu tuklat asoi rang thin che thian pazi ka hi tlangwal fel tak ania ini chuan ivan nei ngotang tlangwal mo inni nupui in la nei lo mo kapa ipon in upat mailbox sia zi kale thua ma chu tong ngai na an thawak to lo apoi ka ti bialpa ka neya kan kholui mi ania kumthar vele hian in nei kan tum nge asin Chwama lo tho nang nge athlengta zi ka mel dur khup le lung oi lo chu enin ani chumole thian pasi ka zok hi nei zok la chu itifu ngotang kan khotlang wal fel nula te du ron asin ati lai takin pon lama tangin nuiza in sum thei to lo awanga nui khek ri thom na satak aron ri chuaka tlangwal ho kha an ho emo an ti lain bangong atanga an khowal upa zi ka te thian donin nula chai thluk tuma an beidan chu hrechakin an lo bi ru hi alo ni a zi ka te thian dun zak box si thinrim box si chu an hapui an thial ropa ole tlangwal na khat dik tak le nula na khat lengtar te in lo shave to ngayem le fian tu tho nan in lo mang thien ani chuan sim mak chi ani a shiom an ti ve em a eng emolak lo awang te an bial nu bial pa te laka an nat luat awanga bidang ngai sak to mia alo te an oma achan le wang om thin ani ti in thar le thewang kan shiat mia alovin kan tongkam chuak te hian midang te kan lo liam thei rengani kani fapa po hi lengtar kan ti ang hi a oma
katan chuan ka pa te rual ni ma se ka u mai thin atir chuan u har ka ti ve em a ka in tla hrung tlat a keima hi ma se tum chuan a thei ani tuna chuan ol sam takin ka u ber thei to ani ole tuna chuan la ngai thale tong u a in safa in mangtha mutui vek ule so tu punge tu puma amata tin min sele dei ti ron tar chua tar pian mo so tu punge tu puma amata tin min sele không nghe tai chu không nghe pian tu nu tu chu tin min so chen kan ning tu tum to ling nan an piang lo nghe a piang to hi to chang lo so dei ti run sang han kai ve po in ka putin an kan ne min lo la ka e ngwa dang chu không nghe tai chu không nghe piang to nu du chu tim min so chen kan ning tu tum to ling dan an piang lo nghe a piang to hi ta chang lo so khát pian man ve lu va o ma ni hrei choi oi lo va val ka fam mai tu ri chu không nghe tai chu không nghe pian tu nu tu chu tin min so chen kan ning lu tu tum to lên dan an piang lo nghe a piang to hi chang lo so san muat liam ta suam lo song riêng na nghe ba sam se to pot chu lên tar ai chuani không nghe tai chu không nghe piang tu nu tu chu tin min so chen kan ning tu tum to lên dan an piang lo nghe a piang to hi ta chang lo so